ni som ni pani July ni nga ni khan phoi buang khua point COVID-19 positive mi pani lai kan lo nei ve ta a heng kan positive nei te hian anu loka contact kan lo nei ti hriat ani a chu ria in kan khotlang hroi tu te le VLTF te changkop chuan bo zuin arang theng berin khotlang mi puita singa contact tracing an ti nga la ni som ni pali lo ni chuan phoi buang khotlang mi puita singa mi som pakwa chu COVID-19 and positive ve ani ti hriat ani nula rebek lal rot pui lal ming thanga fanu phoi buang le nula lal biak kimi a rau thianga fanu kholian te chuan a tulna pianga thok turin phoi buang PHC a anin pelut ani